Chibai ule hei tun ṭumah chuan thil serious tak mai kan sawi dawn a, nikum Yoga Day 2024 June na thil thleng kha keipawn ka post kha in la hria anga mi thenkhat chuan hmeichhe pakhat a hming Archana Makawana yoga practice thin lar tak mai influencer a ni a, Instagram lamah Golden Temple a a thil tih kha kan la hre theuh awm e, kha thil chungchang te pawh kan la sawi anga chumi hma chuan kan Zorama thil thleng tunlaiah ah thleng mawlh mawlh mai a, hemi chungchang tunlai langsar tak mai hei Red Bull event tura tel tur ni awm taka lang te an rawn lang a, chung chu inen phawt teh ang video viral. Hei hi tu fate ze zawng nge mawni dawn ni Mizo an ni loin ka hria a ka hre sual em ka hre lo a amaherawh chu an pianzia te an hmel te an hen hian han en hian Mizo an ni chiah loin a hriat a ah mi thenkhat tina an sawi dan chuan college pakhat cultural club ah ina an buatsaih hemi ah mawi thei tur anga an tih danglam niin an sawi a amaherawh chu hetiang a ti danglam duh leh hetiang thil ti duh anih chuan cheraw kan dan phung leh cheraw music ah a kan hman thin nen thlap mai a hetia duh tawk a rawn suasam ah ngaw rawn rawn suasam mai pawh a ni lo an rawn thai darh vel vek mai a ni. A zia lo tak zet a hei hi a mawi lo a ni aw a mawi thlawt lo a ah a thinrim thlak a ni Mizo tawh phawt tan chuan hei chu thinrim na awm a ni mi tam takin comment kan hmuh phei chuan an creative hle mai te pawl te an lo la awm a heng hi creative na a ni lo aw ah kan hnam zia rang kan hnam thil suasamna dik tak a ni ah kawtchhuah ropui khi lo vaw thlu tawp. tawp se a tubauhin chung vel nen chuan in angah ka ngai keimahna ka feel dan chuan chutiang khawp chu a ni tin hei hnam dangin a an tih a nih chuan a tih tir tu te an demawm tak zet a a lo hrilh hre tu te leh hetiang a ti danglam tura lo pui tu te an demawm tak zet a tin chutiang a ni lo Mizo in an ti nih hlei hlei phei chuan hei chu a serious leh zual hlei hlei in ka hria a tin a sir leh chheh vela an video shoot a nih hmel a sawi tawng khan helaia a sir a kut lo beng tu te ringawt pawh hian ah eh eh. A nalh an ti maw ni aw hetiang ang rilru pu a eng anga ah eng eng vanga kut beng nge ni ang maw hemi ah tuai ang tak mai a insawi zawh zawh mai a eh kan cheraw kan cheraw kan dan phung duh tawk mai lo tih danglam hi ah a mak sak a ni hetah hnam dang music te hmang daih se chuan thuhranah lo dah ta ila amaherawh chu kan mizo cheraw kan dan thin music. An hmang a, an khawn dan pawh chutiang Mizo thuam an inthuam a, eh khitah Thailand ho tih dan thin bamboo dance an hman thin dan te chu lo tih se thu hran a ni e. Eh chuvang chuan hei chu thil pawi a ni, thil zia lo tak a ni. Eh thuphan chawi emaw tin hei hi dan anga hmalak chi pawh a ni. Ah mi culture zah lohna, mi culture ah duh tawka suahsamna thil a ni. Ah tichuan hetah. Kan let leh ang tin biakin chungchang pawh ka sawi dawn a nia hemi zawh hian aw. A hetah kan let ang nikum lama Yoga Day a thil thleng kha. Nikum Yoga Day June ni 21 khan Archara i kha yoga perform thin a ni a. Sikh ho hmunpui hmun thianghlim ber mai Golden Temple ah khan yoga a lo han practice a khami ni khan chu chu social media lamah a post zui bawk a. Keini chu ni la a, a lo ti ve ni mai lawm kan tih tur a nih laiin rilru zim hi bansana hun kan tih tur vel a nih laiin Sikh mi tam tak hian an en liam lo khawp mai a, an thinrim khawp mai a, comment lamah an thinrim thu an tarlang a, tin message pawn tam tak an thawt a ni. Tin, social media a darh nasa hle, an lungawi lohna an lantir nasa hle mai a. He Golden Temple-a thuneitute SGPC an tih te chuan Complaint an theh lut a, FIR an theh lut a, an religious an religious site tih bawrhbanna ah an ngai a ni. Tichuan he nu hian Makawanai hian Archara Makawanai hian ngaihdam a dil zui bawk a. Tin, heti hun laia a hmuna duty te maw he Golden Temple a thawktute, Golden Temple tlawh chuan an lukhum ang khum loh chu an phal thak lo a, tin thlalak pawh an phal thak lo kha a ni thin a, a ruk a tih deuh zel kha a ngai a, chuti ni lai chuan tiang a lo ti thei hi a thawktute thiam loh pakhat pawh a ni tiin a thawktute pawh eh an laka action, disciplinary action an la nghe nghe bawk a ni. Tin, hetiang hian ngaihdam a dil chung hian Ahh Maka Wanai hian ngaihdam a dil a, mipuite hnenah ka lo hriat lo vang a ni e, hetiang zawnga ahh in sakhaw thil nga ngai pawimawh lo leh zah lo vanga ti ka ni lo e tia a sawi chung pawhin eh thah tumna message ti mai tiang kan that dawn che kan chutiang chuan kan ti dawn che tih vauna a dawng hnem mawlh mawlh hle a, tin ah venhimna te pawh a beisei ve nghe nghe a ni heti hun lai hian chuti khawp chuan ah Sikh mite kan tih. Ringlo mite pawhin an sakhua thil, an sakhua biakin an hmun pawimawh an ngai pawimawh a, an vawng him tha em em mai a. Tin, hnam hran dang hnam dang hrim hrim hi an sakhua thil leh hetiang an culture ah hian an urhsun em em mai a, an za em em mai a. Vai ho te thlengin a ni, Hindu ho te thleng pawh hian an ni. An hnam lam te, an hnam nunphung hrim hrim vai ho hi nawmna takin emaw maksak deuhin ti ila, A thinrim rapthlak lutuk ber ber an ni. Tin, tharum thaw pawh hreh lo a, che mai thin an ni, an ni hi. Tin, tun hnai lawkah pawh video pakhat a viral kha, biakin chhunga in post leh runway ang deuh a hmang a nih kha. Tin, vawi tam tak a viral tawh, tam tak hmuh tur awm a ni. Pulpit hma thlalak duh dah tak tak te an inti sek se emaw tih tura uangthuang tak taka thlalak Vawi tam a awm thin. Comment lamah miin an sawiselin emaw he thil hi thil tha lo a ni e tih an sawi apiangin keini Mizo te ah chuan keini Mizo Kristian thiangzau te ti teng mi tam ber hi a thiangzau na lam kan awn tawh em em a. Chung chuanin hna heng heng mai mai sawisel i hreawm ngawt ang i rilru hreawm ngawt ang i rilru te hle mai kan ti mai thin a ni. Mipa ho hi thil sawisel turin zawng tih zawnga lak ching te an awm bawk a, a sawiseltu Thil tha lo, thil dik lo khatiang biakin za lohna ang chi thil te, sakhaw thil za lohna ang chi te a sawitu nih a ngam awm mang mang tawh lo tlat a ni. Chuvang chuan mi tam ber hian ngawi an chuh ta niin a lang thin. A pawi khawpin ka hria a hemi chungchang hi. Hei Muslim te kan hria a, khawvel an chawh buai nasat zia kan hria tin khawvel awp ben tum zia te pawh kan hria a, tunah pawh USA lamah An khawpui pakhat Mayor, New York Mayor chu Muslim an rawn ni leh ta nawlh mai bawk a, tiin kan hria London te leh hmun hrang hrang khawpui pawimawh tak tak thununtu hi Muslim pa a ni tawh a ni. Ahh chuvang chuanin anni hian khawvel thunun an tum hle. Engvangin nge Muslim te hi an pun thur thur, engvangin Kristian te kan ral tual tual khawvel pum ang chhutin anni chuan pun hnem chu thuhran a ni a, mi tam tak hian sakhuan in let tlat a ni. An sakhuan ruah a an tih dan ngai rengin an kal a, an urh sut em em a, an sakhua tih dan phung sawi chhiat ngam awm lo khawpin an ruah a, an urh sut a ni. Hmaan atangin an la dal ve ngai lo ti mai tiang, an biak dan leh an kalphung a ngai par par a, chung chuan hmaan la a, an pung thur thur a tin an ruh tual tual mai bawk niin a lang a. An sakhua tha kan tihna lam ni lovin amaherawh chu keini Kristian ve chu Hindu ho pawh an ni, hmaan atang an kal char ngai char charin An tih dan phung ngai char charin keini chu ah tlem lam kan pan tual tual a ni. Kristian khawvel pum ang huap pawhin a hminga Kristian ve lek ah thiang zauna in mi rawn pawlh buai a, kan thiang zau a, aa hei chu ah tih ve tur reng alawm heng te chu en liam ve mai mai tur kan tih chhung hian kan lo ral zel a ni, kan lo da zat zel a ni. Chu chuan Kristianna pawh hre mumal lo thalai te rawn hring chhuak zel a. Hei hi a mang an thlak, a buai thlak chu chu Mizoram pawh tunah hian min rawn chiah vel mek a ni. Biakin chhungah duh tawkin kan inpost a, ah duh dan danin kan khawsa a, urhsunna leh zahna lampang kha a lang tawh lo. An rilru a nih phawt chuan a tawk tih zawngin kan la tlat mai a. Hei hian ah hei kan thanmawh bawk tur leh kan ral tial tialna tur chu a ni. Ah kan dal kan dal kan tia, hei hi kawng pakhatah chuan kan urhsun loh lutuk vang hi a ni chho ta viau nih hian a hriat a ni. Tin hetah kan let leh ang ah Cherokan maksak ze zaw lutuk mai kha. Hei hi ah a department lam ang emaw culture organization ang chi te pawhin Hma lak a tha khawpin ka hria ngaihdam dil a satliah ngawt aiin hetianga tih ching te hetianga duh duh a rawn modify ching te mi hnam culture emaw kan hnam culture emaw kan hnam lam emaw zahna chang hre miah lo hi chu a hremna ah India dan ang zawng pawhin a dan ang zawng pawha hma lak ngei chi niin ka hria a a pawi thlawt a ni heng hi hetianga ti danglam duh chi hi mi tam tak an rawn awm zel kan hnam thuam pawh a ni a kan hnam inchei dan pawh. ah a rawn ti miah miah dun awm zel a ni an pung zel a ni tin kan sawi tawng khan kristianna nen ah ka sawi kawp lo thei lo a kan sakhua leh kan nunphung ah kan culture hi ka sawi kawp lo thei lo a eh kan culture kan kristianna chungchangah te pawh tun hlaiah kan sawi kan sawi tawh kha ah satanism chungchang awn tlat mai ah hei chu a ni lo e tia sawi mawi theih mah ni sela ah satanism lam a ni e tia lang thei tur ang chi. Ti duh tlat mai kan pung tual tual ni te pawn a lang heng thiang zauna hian min chim nasa hle tawh tih lantirtu pakhat a ni. He thil hi a serious tak zet a, ka thil sawi ho pahnih te, sakhuana chungchang te, kan culture chungchang te chuvang chuan kan lak serious a, kan conservative a, kan rilru kan thiang zau loh a pawimawh ta hlein ka hria. A nih loh chuan kan future hi a pui viau lo, kan tan hun lai tak a ni tun hi aw.